Pathian thu elo ngai thlang u Psalm number som pakuana van te khian pathian ro puizia antilanga van duma khian athem thiam zia alang chhun hian chhun hnena thu a hlan chawng a zan poin zan hnena hriat tur apuang chawng thin thu reng an soilova an tong ribok heklova an o te chu hriat tur a om heklo ma se an o chuan lei a fang chuaka an thu chu kolkil thlengin a thang chuak ta chuan ni chu puan in azar saka ni chu mo nei tu apin danata lim taka a chuak ang le michak phur taka atla nang hi ani kolkil chaklama alo chuaka kolkil thlang lampanin akal kuala alum hrelowa thuruk eng ma omlo lalpa dan chu afamkima nun ati har thin lalpa thuria tir chu arinoma mimol ati fing thin lalpa thuruat te chu adik veka thinlung ati lom thin lalpa thupek te chu athiang hlema mit ati var thin lalpa ti chu atha adai kumkwa thin lalpa thurel chu adika afelvel vekane rangkachak ain adu oma rangkachak thianglim per ai po in khoizu ain athum zoka athara luang khoizu ain ani chung chuan ichia hlo hi minjur tir thin azom tu tan lomman atam em ma ni diklo na tu nge hre sual in thup laka te min ti fili mangche ichia hlo hi chapona laka min vengla kachunga hian thu nei tir su ti chuan kalofam kimanga bo chiana sualaka ka fili mang olalpa kalung puile mitlan tu kathu soi tele ka ngai tu te hi hitan pom tlak lo ni ro se Psalm number som ni na mang an nia lalpan changin zakopa pathian chuan hum chero se mun thiang hlimatanga tan pui chein zaiona tang chuan pui chero se ithil hlana piang te lo pomin I halral in thoina lo lom ro se idu apiang pe chesala ithil ruah man te chu ti pui ting thin ro se ne tu ini huna lomin kan awanga kan pathian mingin ne na puan sar kan sarang lalpan idila piang ti lo tling ngei ro se lalpan a hriak thia a chan him thin hi ka heta amun thiang hlim wana tang chuan aron changta ading lam chuan ropui takin ane tirta then khatin antolai lir an ringa midangin an sakorte an ring boka keini zongin lalpa kan pathian ming kan lam zokang chung mi te chu tluin an thal deranga keini chu kan thawanga kan ding nget leng lalpa lal hi han chandam te kan ko che chuan min chang che
mình là trôi sang dễ